pasal hi i hmangaih thu hrilh rawh. Mipa hi tih lawm kan har lo a nia. A inkhawm kal tur te hi maw in pa hi mama pa lo hawi leh lawk teh. I necktie kha sawi deuhin ka ti a, a dik reng te kha han siam tha ula pawn chhuah mai. Mi tlin lohna leh fel lohna hi kan sawi kan sawi a, zahthlak. Mi tlinna leh thatna kan sawi duh miah lo. Thih hnuah kan infak leh nghek a, hmanzan kan sawi tawh kha. Dam lai hian infak ila maw? Chu chu kan ram hi nuam mai dawn a ni. Hei, nu ho zingah thalai inngai i zawng sawi sawi mai chi te. Maw? Ti tak takah chuan nangni pawh in that lai chuan ngaihzawng in nei ve tho alawm. Dan khatna in nei zawng ban phar ro ka ti thut mai tur asin. Enga ti lovang a? Tunah in tar tawh a, in ti thei tawh lo a, in tha thut vel mai mai alawm. Thenkhat chu he lamah pawh kan awm a chu. Chuvang chuan thalai te chu in ngaizawng ve tur kan nia.